Mangay na in abual at siya sui chuan an company a an boss ber lusun sawa chu a mangay tlatawangin za po sui theilovin adu thu te chu avashil tlang tarot mai secretary zia ini na shiro ban ngali ni e alo ti mi amai si nol ani chu shethiam lovin inti hlum atum ta a hai chiang khopuya chuan chu chan chin chwa thang chhuak ngal gu ko pa na thok te po chuan an secretary omdan chu a thlak an ti in za thlak an ti hle bok ma se chulai hmuna chuan zia chui chu engma thinglo ang mai chuan lo lang le hlulin thupar poleng vel mai mai ani thu aron soi nimol chawin an thupa chok chu an oyang en ula kain zai lo hi ti in aban te chu alo mu vel chuti lain lo su na po alo thleng phei ve ta ni zana ka ban to che ni lom ni engwangin ngei lo kal le alo ti lut ngal khaliam ta a luko project billion so man hu kha keima wanga nei thein ni kha bo zui turin client ten min be se ni zia in alo ti po in nang ang hi kan mo lo po ngal mai ro alo ti tlat mai ka thiam lo ani Mr. Lu a thleng to lo wang min ban lo sham ro tia angin lom lom po in shwai chwa ani zui ta tho a soi ang khan gu group te chuan proposal chu zo fil vat turin an lo tu ta chen maya atira changa boypui tu kher andu boxi luzu na po chu abwai lu chan ziai kha inti hlum tumin damdor ina chuan alo om tak taka tuna mi hi chu a phir pui zia si zok ni in anu in a ai o turin chulai hmuna chuan atir lui lo ni na a tholo chuan school po akal zum theidon silova alungai hle vanei thlak takin secretary pakhat chuan lo audingin pu in thlathum hun a pe chia ko project izo fel nuwa ibang theyang chuan pu hi lo mel tai to lo la a tha ni mai alo te ta hlo mai ziai po chu alom hle a u nen ero an mi zia chu ain an lo ema wangin mak an ti chho chan ta a u kha chu a chapawin a in du thiam thin hle a sia hi ero chu tiang chu ani ve lo ni danga an pu in tur coffee a siam chuan chini atil ngai lowa tun rum chu alo tel thlat bok ano pan lai changin a u sok chu anu le pa te chuan an pat bik hle thin ani ome chu wang chuan a rethe shom zia a hria a atan chuan sum put na chu mangai na ti vel ai po in a thlan om ri so kani ni dang ang lo takin lu su na po chu azar boy ve ta huam huam lo tlat maya lem chang mai mai anga an langai sak thona in ami sia chu adang hle ti chu an mu mai bik lo zan lama bara chuan a thok china chu ero a chhun zom zel don thung pu be chu tu ti shat lo ten airport ta an lo ka pa thilo ma se liam na tak atwara wangin damdoi ina chuan enkol me kani a har po al har chhuak lo silai mu chu korea siamani awangin anau chu korea changin alo let ve cha buk men aka tir ani chu an ring ruta hle a chu pa chuan lo bia in ingai om hle mai ka u ti a lo kwa tuma lu su na chuan alo nam son a u chuan alom vak lo ti sha in aka santa a sunset bara chuan zai chuan buaina lo tokin customer pakhat hian zuin puya alo kwai thluringot maya alo du bik si lo alo rek ta bor bor mai lu su na po chulai hmuna chuan alo lang ve hlol maya ma se kang mei a chhuak zui ta thut zai chu tlangbai pakhat hian pui turin alo nge na kwa chhuwa atum laiin kang mei an sa to si zai zok chu midang te chuan an lo kai sang ta daya chu pa chuan lu su na te ronzon mek USB drive chu zai korip te a chuan ngoi ringin adaru zewa zai chuan a shemia lo khapa kha alai na tli a yam tor ma se chan chwa shamadu an chel bethial mai lu su na chuan lo mu ve ringin habe mi a lo bok ina thlen chuan zai chuan akora USB drive chu a hmu a ama ta alo akimuti in boma chuan a khung tha than
ipu thi chhawng a leh ring laiin tuna khuya ngei lo vakal kwala lo thlen ve chia ni ifangai poimo lo ve tiin lu su na chu apa chuan alo hau ngal bor bor anau chuan a u thlawang chu lo hau vata ril ru thaber om tak chuan lan atum thina wangin apa po in ani hi chu lo fakhle pu ber chu tianga om tak renga chuan Mr. Lu chuan afa te pahnih chu bia in ipu chunga hetiang ti tu hi in zon chwa thei chuan ro lua tu ni na in nei theiang thakhat chung pun ka peang cheu ti in fair takin ain el tir ta a chung kwa a zanja nei ho lai in nu ber chuan kan fapa upasok nu zu na hi kumsom ti pariat atling ve to a nu puite hi nei ve to sila chang a alo ti dek deka i fapa kha ngai twala ato kan mai lu su na chuan alo ti buk engtin nge in nu shon mani se ka ti khan I tong khum ngam zoka ti in apa chuan alo khaka inu pui kha shilla lo om mai mai ro se lu su na chuan alo ti le ngat nu pui nei tir chi hi ka tum to shim shim natlu ka changin blind date I nei chanang ti in apa chuan alo shil le a best friend fanu omalom nu sai chuan alo ti fata range anami khamo ka du teu lo mai ka nu pui tu chu tu thlan sak ma ka ngai lo zong boy ve du chu ti in lu zu na chwa ding ta hluaya apa thin ri min no pai ke po chu inga ma ngai lo ang mai chuan a kal san mia chungdanga ati ngai lo angin ko project chungchang soipui turin secretary zai chu aina chuan a kova mishang a shwai lu voi khatna ani nge anu shonin mi chalo tak asangoi zon pui thei tur apa hne na nei lui tir atumang ti alawa wang chuan nupui lo nei khal mak mai chu tha ati ta choka chu wang chuan ama a feelings nei mi alo adwa zai chu fia atum ta ni alo thlen chuan swimming pool a chuan alo potla a ruideu anga langin fu alo tum zai la chuan alo du si lo a falken lai la chu tuya chuan a cha ho vek to box si nen a thina rim hel zo chu wang chuan lu su na chuan zai chu a in thlak dang lam ve tak tak to ani chu a ring ta a kabia nu lem ini du em engmo onge ai second thum che nei ai ka du lo engwangin chan om khir nga yem ni chu tianga lem chan kwal vel chu ka pe ve lo secretary chu lo kalin miss nang kher kan thlan na chan che chu ka liam ta a nol ini awang khan ania zana dum nan heng poisa million som te hi pek che kan du ani ma se mamo ini huna kan lo ko chinang che ti in check pe ka lo tum ve le he khove lai hian a free in engma ahum tak tak lo chu wang chuan risk lak ka du lovani midang zong zok mai ro ti in za chui chuan alo nar fi thachak mai lu zu na te tak nyar po chuan soi tur shelavin anding ngoi ringa poisa po pedon lo se alo du viau arin te lul nen chu tiang chu ani ta ho lo to ma te po chuan hala deu zo ina lu cha anu chuan khoi e u hlo lo lu toim ti ina lo dil ngal thlathar ni hi cha ni hi baka abengar te chu ikol ring kha zia ina ti chuan poisa kan nei to lo lak lok dan te hi om lovim moni le e taka pasal nei te hi poi iti lo chuan hei thil pek tam tak kan donga sin poisa po tam tak min pek an tum bok ani nei du chen omania nim takin anu chuan alo ti somsat iti om ang lo e kanu mi chalo takani kha kapa nang poi ni lo hial na nge apa chu angoi kura anu bok chuan i u nang IFL le ka thiam zo po ngola ni chuan nang phei chu mit ti sang ve vak ngam tur poi ni lo VCP fa pa ni so alo ti le hlai ka nei thei lawang bia pa ka nei to engmo do soi su zak thei lo lutuk mai anu chuan ben alo tuma alo indang dot ka soi nge soi lo chu ka lo swai ho anga in shemayang ti in zai chu achhuak taw ta da ya tu man an du tak tak chuang lo wang che
lo hola mi mai ro tiin anu chuan alo auzui sham an khoruya VCP fapa biswale chapo de umai ani awang chuan chutiang pasal nei ai chuan adera luzuna bianu ni mai po chu athang ta zoka contract an sign ma chuan thil phut anei thu soin anin ngei zon der chung chuan boina le har satna atopo in engia chanzot kherlova chanpui chin tur chuan angena a har satlo chu kathu zomla thil ti swal lo la ani mai tiin luzuna chuan alo pompui ve mai maktak mai hin zia inung chang danglam tak mai chuan luzuna chu a hip de ura vena langa nai dewa lo in kur te chu a ching thut zel na thok dang te po chuan anin nim nai deu ani ti chu sha se adu wang ani pakhat bok min bumemo kathu angai om lawani vai chuan milian som chu soilo milian nga I choi belang luzunan ati ta ka chuan zai chu a hlau thong ru hlia au anga lim achana wangin an bum ti a she chwa kang ti chwa hlawani ma se contract chu assign ta thowa wichet lama po anin friendzui mi in kan chung changa an rin hil che chuan mi shilwa tang che ti in an in cha nge nge mi salu bia lo thingania lo hma kang u ti in na thok te chu anin ko khoma lu be chu an thlei ro la ya a tlu tu lo dom tu kha lo ni zia chung ko fan no pangjok ini te ro mangma chuin in sule ni mo no pangjok hi chu ngai sakle tuat kan po lo mi hi te ro ti in khapa khan alo belwa ma chumi nuwa phe chuan anin nel chun zom ma hle ni thingtlanga an om la ya thil thleng ani chupa po chuan alo la she de a idam mo zia shi mangma sok te ro ikuta serte kha ilani yem ti in en sakalo tum mase a phone a chuan million som adong ti message arikta ka chuan zai chuan akal sana kabianu pocket money claim zong ka peveni kha ti in luzuna chuan alo kwa a ehe anin te tangi nge ni hi afan mak ti in an phun sep lom isokri kha inara wangin in ti hlumatum anti sia tunami hi midang ti na ni alo ti chuan chutiang mai boy pui turin kapa in alo tir che ni ti in luzuna chuan alo zot let imo nu la ka chang hian lawin ther filim la inu ang ini vela wani mai ati som le ngan bok lungai su ka u zan ina chung ko choi khom om do na ibial nu hi lo shwai vela kapa in atia wangin heta hian kalo kalani hi lubeya na ti ta ka chuan mimal thil soina hmuna ni lo in na va thokro luzuna chuan alo tile muk to zia chu shwain akut lubeyan akhoi sakna hnu te chu tifai tur chuan a shila ishia emni kanawani kha ati chuan ai min hayan yang ka hrengai lo alo titlata a that chu ani kha naivak suang che kan chung ko mi le sa te hi an ni na engkim isha chiana tulani zan ina min ti sak mi asu ti in luzuna chuan fai pakhat alo pe a tu tenge an ni ti chu a chiar tlo mai inu hi a mela tha in a fil mel hle mai a boral ma de wani hi mule ati chuan sei chwa khera tu lo min khongai kamamo lo bok luzuna chuan alo tile muk to soi chun zom vak chi po ani to lo choi khom na hmuna luzuna le ziai te local du na hmu chuan nusai chuan alom lo hle ti a pela chang chuan atilanga ka best friend fanu nolin I secretary mai chung ko chuan tur po nei lo thlang thosia hingi omzia alo ti kherbo red light district ami ai chuan ka thlang doi zo ti in luzuna chuan alo chang ta si a mi hma a ti khan za lo de win min chang to su nusain alo ti le luka ka soi dik lawem ni o ka thei hil che pa mi pasal chu sakpo I thiam vek tak kamule luzuna chuan alo ti vele ta kher mai luzuna chuan alo ti vele ta khera nusai thin rim chuan a beken lai chuan lo wa ka tum
mahse Jesuak chuan alo in dawh khala tawng thei lutuk ati hrama tikhan mo I in leng te lo lom thin ngaidam min dil lo chuan ichiat dan kha naktu ka chuan chanchin sui hlo tak ani to nge yang tiin zai chuan police khol nga la tum du be ya local vatin anu chuan lo chel chata khoyange kalbo da ya iom lo hlanin mi posit lutuk tiin alo zwal ko zat zat thingtlanga ka in wa hluya khan ka vakala meicha pakhat ka vasonge katia alo om si lova heta hian a om ve ni mai thei tiin zai chu alo mel pa deuh kher le ngal tunge chu nu chu mithil ti thei hleu chau hilaya hian kan som sia anu in alo ti chuan zai chu alo mang ang ru hmang hle a banei thlak takin Mr. Lu a alo kal hlo zanja e tur chuan alo ko khom zai bathroom kal tur chu Lu be a chuan lo changin tungei ni ka hriania hi u ayo in lem I chang ani mo a tha lom tiin aluwa chuan lo khoi sakatuma zai chuan alo du lo inga tinge mil hlawim ni ama kha chuan painter brother tiin minzui koi ren thin kha ivadang ta ve lungai su hi thuru khi chu ka se pui tla dang che nangma veng him thin tu kha kalani rengalom ma se thil pakhat min shilanga yang ka u nen hian inin de tak takem Lu be chuan alo ti ta chat mai le a chan luk lo awang chuan a poi lo mai mi mal thil te ni sia ma se ka me che sha to chuan ilefel berania ti in Lu be chuan a fak zui zat zanja chuan kil ho ta a Lu zuna chuan zai chu chumi te alo swa sak ve ngei nu sai la chuan engtia re nge inin kop to tia alo zo chuan a re to mai ti in a chang vat ani chuan in nei to mai ula kar le hi a rem viawang zai chu alo hak bor bor valo thon mel ve kan sei satlia ve ri mai chawani hi nilove ka hlau min chong ti thuta chu wang mai mai lom acha jona hi no pangchia ani to lova in nei ma ro u Mr. Lu chuan alo ti ve enga tingi min tur chena Lu zuna chuan alo ti hluaya ibial nu chu ini du lo ti nei ni ngi alim ilo shwai mai mai zo apa chuan alo ti ta thut mai eheu alo ni reng takang a nu sai na lo ti som zat bok chutiang chuan ni vai chuan engkim Lu be ya ka pe vekang apa inala te zui Lu zuna ti ngai na shelo chuan zai chu kwai her thutin a fop ta ringota nu sain amita lo hup ivangam hwai ve ti in apa chuan lo hau zui karil jampo a re vek to ti in a tho zui ngal da ya info chung chang vel chu contract a atil lo wangin zai chu alung oi thei thlot lo ka first case ania hetiang ringota chan hi ka du hlei nem poisa chu ka pe ang che kanom dan hi ti top ka du to ni ti in a chuak taw nal nal kota chuan nu sai te chuan lo changin nimrui mangin zai chu akara chuan andalu tira henu hian ani na a shelo lutuk ka best friend fanu bak Lu zuna hian anei chuang lawang an khoi chia thuna ala du thawangem kan enang chu ti in Mr. Gu a palir zet mai chu apita a ma sia nu pui chuan alo phok zui ta mai si ka tel lo chuan engmai ni lo kan chung ko zara tun din hun nei ve thei chawini kha ti in alo sop ta shepa a then zui ngal Lu juna po in zia chui chu ruma chang chuan pom chhuakin alo en thla zui zel kha awan nei phata ni ma se a rui wang chuan engtin ma a khoi ve du lo ziai lo har nu chuan zan lama thil thalo a thleng lo ti a sha chuan alom le a an contract alo ti top to awangin Lu zuna chuan million nga choi tur chuan alo deal ta chat mai a nei der mai si lova amang ang ta hle chuti lai in chanchin thara Lu junan hotel atanga apom chuak lai vel chu an lo pho lang chuai chuai bok si a azakin shiom ati hle bok Lu zuna chuan contract kha chhun som mai la ka ina lo to ang che I du lo chuan million som ipuk I choi mai ba ka
Milen nga dang I chawi ngai le don bawk ania a lo ti zawa tunge ni sana khan khati khan ti che I hredu ani phei chuan ka thu hi oi mai ro ati zom le zat ziai ero chuan min champui na wang khan kalomi mangtha ti in a hnar le ta tho achunga thil thlenga chuan ziai chuan nu sai chu alo ring hlel ve thowa lube hne na chuan tlang takin a soi nge nge chuti lain Mr. Gu khan alo su chepa lube chuan alo nam son chemte nen gu chu alo kal hnai li a kanun iti chewe kani ti in vi alo tum ta thut mai lube chu alo indo ta topa chu vele Mr. Gu chu hlavin atlan chengal ziai chuan hlau thong takin lube chu damdo in lama chuan a kalpuya chulai tak chu lu chuna te khan an lo hmu secretary chu zui tirin ani ero apu hmutur chuan in lama chuan a haw thung nusai chuan chu lei ngei mai chu lenga chuan alo soma lu chuna nen chuan soirem phet atuma lo ni apa po in dot tin apu in a hmudu ti in a fapa chu a ko ho lo ni a secretary ngotai chuan alo du pui ve tho ziai chuan nuam lo ati in hriom ati thu te chu lube hne na chuan a soya I thiam lo ani hlei niam ven him che kha ka du hrim hrim ani mase kanu hian min ngai twa lu tukang ti kha hlawa he thil thleng hi tu ma hril su o ti in a nge na damdoi le ya zia I akal bo hlan chuan guanen khan phone mangin anin bia a min vitna le lu tuka ka thi thela lom le ti in lube ya chuan khang thil zong zong te kha arwa man na vek alo ni nizana kabial nu kalo shwai ho a engma shelo angmaya hetia me chedang in lo shwai le tak mai le lu zuna na ti chuan khanu kha kan du lo ba ka lu chung ko fa pa upa beri ni a kan chung ko ta na thatur nupui I nei anga ani apa chuan alo ti tangi nge nia unau pa ke po in kanau pan lai tangin ka du to che sin chu lei chuan alo ti ve bok lu chung kwa ti chu mil hlau lo im ni kutlak mang ler si mi phiaruk ching kan ni hi lu zena na ti po in nang chui fel thawalom chu lei chuan alo ti ve tlat kapa nu pui hlui kan nu po kha ektin nge thi shelo ani kha ati chia chu apa aron thin rim hle ngoi makro alo ti thot chu lei rampo nei omlai khan belpa engsat nge ineya naw vo engsat nge I ti tlak to kalo lis chuak do nim ni Peter nen po khan lu juna chuan alo ti ta ka chuan chu lei chu intineu deuh chuan a chapter rimota chu lei I nei du lo chuan ini na tang hian ban ini ang inu share po kha ka hmingin ala om vek ti hriang che engma chan tur I nei lo apa in ati tak maka chuan kanu thil engma hi I phu lo soipo soito su ti in alo chang let ve sak pai I nei don nge don lo I thu ni I nei don ani chuan khale kha khan sai nang che ni e ipa hian I that na tur adu awang ani hi mol viau su nu sai chuan alo ti li a pen te chu alo pe vel engei lo soya min lo shwai le si lowa kalo kal tu pani hi he thil hi engi om zia min kal sani tu mem ni kan nau te hi engtin nge kan ti ta kang zai chuan alo ti ta thut mai eng a iraya mo an lo ti phok sha a lu juna po chuan angai na shelo o kein en tir zo chi a koi lo vi a hey en ula test report an en lai chuan zai chuan alo siai zeu chu mu in andikang in date kan ni mya walom lu juna chuan alo ti ve bok nen nu sai chuan chu le chu a shwai chuak ta da ya apa po chuan a ban zui ta ri lo chung thil zong zong de chu secretary idea alo ni reng mai ma se lu zuna du dan anga a ina in swan lu chu zai po chuan a hre hlia bungrua ka wala nge ti in atlan hole thuai anu chuan lim taka lokai lutin VCP fapa zianga ngei mai chu alo thukur to ziai chu alo rim don alo ni bialpa ka nei ka ti to kha zia ina ti po in ine nge anga ya ni aya chai mule chuang lawang anu chuan alo ti thlata zianga chu a phut khat deuh ni in lang le ngal an pahnih chau chuan kal hnanin
anu chu leng chuak ta daya maselu ju na te khan zai chu shwai tumin an lua chu an lo zong chuak ve chia chuta zai lau thong lu tu kha tuk ver atangin alo zuang thla mia mai asang lu tuk lova anawak lo hlau min puiro ti in lu zu na chu lo nge na anu chuan anin pom huai mai chu lo hmu in ka fanu damdoi ina ni khoshilawa omtir tu kha ini lom ni shwai me su aman po kan la fil vek to nia alo ti vak vaka pasal huala nei to lo nor lui to su ti in zianga po in alo ti bai to lo nan zai thom ho zong zong te chu secretary alak tir ta veka a shwai ho ngal zai po chu thla amwang ta huai mai abung rozi nga chuan pen drive adana box po kha anlo pitil ngi ngi Mr. Lu po chuan atu pai tu a angai awang chuan thattakin zai chu lo dong songa ka fapa thla kal zel tur lu thi sen kai ngei ishingani phot chuan in le lo tam tak ka pe nga lang che ma se min bu mi tu mani ero chuan kut do a ka sia mang che ti in alo shil mya mai an chung ko doctor chu kovin a en dik tir zui ngal amar chu doctor chuan alo deka zai chu lo hlau thong ru hle doctor chuan Mr. Lu chu shil ru sur surin dot asoi ti chu impuan mai adu to I taksa a chak thalawa eitur thai e yangai ani chu invain thathakin zai hin en koldonia Mr. Lu chuan alo ti ta hlau mai nusai ngai dan ani lo hle a an pa chu a hlau ve tho box si a ming rum vak ringot doctor kha luzun anen an lo tangtlang reng chu lo ni in secretary po bungra te nen chuan alo thleng ve che a room pahnih in chung lama chuan a awm awangin zai chuan lu zuna room emoti in lu be room zawk chu a honga a lut pal ani chuan chu rem changa lo la in nangma awangin ka kut ka phar tha thei bok si lova liam chu dam to viau ma se ka hmui hmul hi min lo zia sakte ti in a lo dang tatlat mai zai po chuan hnial chu nuam a ti si lova lu zuna lo ho chuan an tong thom chu sia in kawngkhar chu a tlaw hawng ropa ma se angai ang chuan thil thalo chu a thleng lem lo engei ti local te tuna ti in zai chu au pheya ka secretary ni ma se ina chuan imo nu la ni mai tur ani hi chu wangin chhia hlo ho in zia tir to ro ati muka zai chu shwai chwa tum zai chuan a box chu ala man shama ma se a thlau pal lu chu na chuan a pot chhuak dai box si pen drive kha atla chhuak ta daya lu zu na la a thena rim to na samai inin hringai si lo enga tingi a hmui hmul te lo zia sak vela aroma khan engei ti na so chui a in hliama chu wang chuan ka pui mai ani kha zia ina ti po in lu zu na chuan a hau zela fo te lo tum zai thin rim chu amu taw ta dai lelama chu lei le nu sai te chuan chet lak dan tur an lo ngai to ve meka ma se chu lei chu bumin thingpui alo in tira alo shai mu hil zai mai zai mu hil po chu lo hara po na chwa tum a chan po lu suna chunga thil thalo a thleng don tlatin a sia lu be chuan lo dana tum po in adu lova nu sai chuan I u fa pai meka adu le wa zong ro se an pahnia an boral tak le kan tan thil tia ol sam to ni mai ro zong zong engkim hi ita turani to ang ti in lu be chu alo dang beta ani ero chuan zai chu angai to mel hle pon lama lu suna chuak ta kha kar pakhat hian suthlum alo tum zai chuan vanam sonin ama chu an lo su thoi fo a atlan chezui ngal asuna man lo takna in a in tawna alua chuan hliam na tak anei thung damdawi in lama shwai an tum lai chuan lu be chuan kalokal ve don ti in alo awa lu zuna thin rim lutuk chuan alo beng shep he thil phenai hian tungi ka hriat lo ring su zai chungai hian thil thalo omani vei chuan in pahnih hian in chak lo viawang ti in alo kok dun ta sia sia mai nu sai po chuan lu be chu lo beng ve le shepin ega tinge engmai soilo tha kan tu manga angai vek don ani kha ti in a hau zui
Alu a hliam na taka nei wangin ziai chu ala har thei lova lu chu na chuan a ngai tua hle apu alo har chhuat tawh sia wang chuan secretary hnenah chuan ziai chu veng tlat tur chuan a hrila a pa chuan tunge thil sual ti tu kan la hriat chhuah lo awangin tuma lu ka phal lo tiin apu hmu chu alo rem ti lova mahse a lut lui tho apu pawh chuan hlim takin alo nuih vur vura anin ngai hmel hle a tupa chu a ring hlel ve mi alo ti a hriat thei chuti laiin lu be chuan zia si zawk chu alo vakan ve mek a doctor hnenah chuan zan inah hian a har chhuah nge nge ngai ani dose kha ti sang mai rawh tiin a hril damdawi an pek nu chuan reilo te a alo har tamai a pawisa in doctor kha a tham ani berang chu inau le lu zuna te kha ni khaw hrelovai awm chhung khan anin ngai zawng dei ania a fa pawh a pai a sin tiin alo hrila ani chuan a thikin alo thin rim hle an pahnih chuan an tangdun zui ta a secretary in thiar zo lo let le chuan ziai chu a room ah chuan a hmu tawh mi alova nurse chuan a har tawh a haw dai tawh alo ti awl sam et a ngaihna hrelo takin a khawl a ziai chuan in lam panin a haw mek thu alo hril ngaih tha tak chuan a awm zui ve mai zia si te khan zia sui chu an lo dah sawn dai a ama angin lem an chang zui ta alo ni lu zuna lo haw chuan an room perfume rim lo nam tahuk mai chu mak a ti deuh a ziaila chu intinal deuhin khawmah chuan alo mu kual vel bawk si vawh te alo tum lu zuna chu alo hah chhiau ta vak vak a perfume allergy a nei ani nge yang chutianga zia i lo dang lam ta thut mai chu a ngai a tha thei lo a fawh pawh in a duh ngai lova a lung awi lo zia kha ni si a tuna mi hi chuan alo pak leh huam huam tawh zia si chuan a nu chu vatek chin a har chhuah tawh thu chaw va hrila pu ber pawh du du in a tei kual ve thei tawh a damdawi ina awm reng chu a ning hle chuti laiin zia chui pawh chu lo har ve mek bawk a amah vengtu te chu zuruin an lo hil hlau a hriatna a hlo daih mai chu alo ni damdawi ina a awm ngutna chan pawh chu a hre tawh lo pu ber nen chuan an in hmu fuh a a room awmna a hriat tawh lo awangin amah chu hruai chhuak mai tur chuan alo ngen zia zui pawh chuan a room a let chu a ngam tawh bik si lova an pahnih chuan an in zui chhuak ta ni in hualna tur hun serh pawh chu an tan dawn ta a zia si chu kawr sen fual mawi tak mai ha in alo lut mahse a in chei duh dan style vel chu secretary chuan mak alo ti riava zia zui style nen khan a in ang tlat lo lu zuna pawh chu alo hah chhiau leh thuai thuai tawh perfume wang bawk ani lovin seasonal allergy a nei ani hmel Mr. Lu te nupa pawh an lo thleng phei tawh bawk a pu ber chu damdawi in atanga alo la chhuah thei lo awang chuan an hun chu tan mai an duh ta lu zuna chuan thing thi in min nei du em ti in a zawt a zia in a chan hma chuan khawl a dawng tlat hospital lam atangin alo ni pu ber kha a chhuak alo la haw mi alo ania tiin an lo hrilh ta mai a ngai thawh em awangin he thil kan chhungkaw in ro chun zel hi local thala kapu kawangai ven lawk anga kan lo let le ang tiin zia si chu a hrila an kalsan ta ri pu ber leh ziai te pawh chu hospital chhuahsanin hmun dangah an lo awm dun daih tawh a lu zuna thlalak te chu pu a chuan en tirin a tupa a nih thu leh a chhuan zia te chu a hipin a sawi a mahse ziai chuan a hmuh hnu ang tiviau mahse tunge ani a hre chhuak thei tawh tlat lo hospital CCTV footage chu pu ber chuan a hek sak vek thu suiin a hlim hle a chuti laiin kawngka an lo ki tlat mai tunge a tih chuan kapu ya IP address mangin ka lo chui chhuak vek tawh chian nia kawngka lo hawng te a lo ti pu a chuan ziai chu bia in ka tupa niang va hon sakla a awm lo ti la hotir dai ang che o avati sur sura hospital a chuan an awm tir le ang ti a hlau ani hetai ngei ti tiin lu zuna chuan mak alo ti hle a zai ero chuan a ngaina hrelo tungei ni
ka thil chuan a sowa min lo hre thiam lok ti in chau ka lam a pan san kapu ibiru le ta ni mo lo chuak la nang mo biru la ve hospital kha kaning a lom enga tinge heta zei hi hruaya ka nupui hwal ani hi nupui hwal a avamak ve ni a fel lutuk tes ilo tum le em ni lo chutiang engma om lo a that chu damdor ina ilo mangai doctorin ati kha kalang chuti lai in zai chuan anei tur siam chu a pe fel to thu a lo soi an pu tu chuan an han thu le ri sup chu po chuan a hop hruia atui hle mai kamuta chuak deuh tlat ti khan lo e ru o kawamu hi lo ka nge ti pa in lu zona chu an sai deuh zawa room lam chu pan ngal lu zona nu yelo zo ru hle alai ang reng hle bok zai pu in chelo alo ti ru ve hle a alai ru ve tho sup sa te chu a in ti bwa khum pha apu mutura akalbo san thu ta wang khan zai chu alaka chuan alung oi lo ani ringin lu zona chuan akut te chu ti fai saka ane na mun nok zong zong te chu asing fai sak vek bok chumi hlan chuan zai chu lo mu thlu man apu alo tho ta ka chuan company lama chuan an buai em awangin lu zona chuan akal san tari in lama zia si chuan an chung ko in ro chun chhon zel chu lu be hne na chuan alo pe a chutia anupui ni mai tur an khum nge ya lo ko sak pui vel chu phubalak na le achak zial an tir na thata kanga angai thlata wang chuan chu khuma chuan amut pui luya an sha chwa a hlawa wang chuan engma soi ngam lo chuti lai in lu zuna po chu alo ho ve che a khum lo nok noi mai chu mu in a ha chiao le vak vak to office lama aryak taringota bathroom lama anlo inson man alo ni lu zona ero apu te lama chuan akal deuh tlut tluta ina chuan zai kha mu a in be se ngai to lo shim shim bok apu te reula chuan alo shai rui ve khang langa tupa ka du ti wang mai mai in zai ru ma te chuan a tir phei ani po chu alo shai rui ve tho an mudun ta nge nge atu ka chuan zai chu a in chhir hle a mel shat mang hle lo amut pui tamai chu in thiam lovin moi reng chuan a chuak bo dai anom pui chu kholin lu zuna chuan ipe lo ho em ti na zota alo ho chia ti alo chan ta ka chuan lawom ha dam ro se alo ho watang ti ina cha zia si wak chuak po chu lo ho ve chia si a arai ti awa she chuak zui lu be fa nge ani bok si nen ala te boka ti tlak dai mai chu du ma se lu be chuan inau po kha arai me kan tia sin azia hlawani chu pai chun zom la hoi sak zo kang che chuan nakina lu chung ko ro chun tu ala ninga engkim ita vek tur ani to mai ti in a thlem thluta da ya zai number a chuan lu zuna chuan a teksa zan kha ka ti palu tu ko avati alo chan let mai lo wang chuan in bia ka duania ti in a vashil le a alo la chang chuang lo lu be ru ma chuan sia si chuan a beng be a ti tlapal lo maya a charna lama USB pen drive kha a mu fu ta lo mai zia suita ani a ring ve tho a ma in ata alo mu to thina ni lu be chuan hospital lama tangin min lo khola zia su I abo kha kar ni lai ani to si a kan chui zuya a omna kan shia in thakla min lo kal puyang che ti in alo shil kek dora chuan an vain mu fu ta a enga tingi hetai om ti in lu be chuan a vazot a shet nu anga ti si a she chuak thei bok si lo tungei ni ti in alo zot let min shelawa mo lu be yan ati hu lai chuan an ma ni lam pana lu zuna te local chuan huta a lu be chuan zia si chu kalsanin zia sui zok cha shrai son ngal wat beng cheng su miswalan ni so ti in a shil a shat na a hlo ti alo she thiam vek tu a hetai ngei ti ni zan thil thlinga wang khan I thin rim lo ti ro ti in lu zuna chuan alo zota thin rim lo ve ka kalsan to me alo wang che ti in zia si chuan alo chang wat she hek lo le lu zuna chuan fuatum ta a
an thu soi hre sil lovin ziai chuan alo hmu ve reng bawk si mipa ler tak ani chu a ring ta a rilru pawh chuan a hle mahse lu zuna khan a fawp theilo a ha chhiau le vak vak tawh lu beya khan a hruai sawn hman tawh si a chung thil thleng vel chu ziai khan a mu hman tawh lo zia si pawh lu zun an ailar tlat mai chuan a ti thin rim hle lu beya chuan ziai hriat na hlo chu rem changah la in i bel pa kan ya i bo dai sia ka zong na salutuk chelawng lu zuna hian min nei sak che atumani nge yang tunah hian in nei mai la a thaberin ka ring ti in a thlem do tin lu zuna chu mipa sual tak ani thu te chu a hril chhun zawm chiam boka lu zuna pawh a pu te in lama chuan a let li a ziai pawh chu alo haw tawh anin hmuthut chu a thil ken lai thlau ke in ziai chu a in rap thi zuya lu zuna le a pu te chuan an lo buai pui vat fim khur taka a hliam chu enkol tur te chuan an hrila lu zuna pawh alo in hliam ve thova a pum sawn na lama khan ani nge nge ziai chuan lu beya soi dan kha chuan mipa sual tak ama ti du da a nei lui tu mang khan a soi si a tuna lem alaka a fel hle bawk si mak chu a ti ve deuh a computer a khan data poimo tak mai ama chawin a nei a awma kha lo la chhuak la lu chung ko ro chu kan nei vek to ni mai engma a nei to lawang ti in a hril nge ni kha office lama zia si chuan lu zuna chu tiffin alo pe a keima siam ania a tui viawang thil ei mu mal lo rei em mai ina lai lo ho khat si ti in alo in la fel le pe khop mai tukin zinga inai wa ho em ni I ke te kha a hliam thuk bawk sia enga tinge phe khok sang te lo bun le han phel te klo en chin ti ang ti in alo thut tira zia si chu hlau thong te hle ka sona chhuak lu tuka ka wa zung phot ti in bathroom lam chu pan sana lu zunan alo ngak reng bawk si chem te chuan a ke chu a zai ve ta ringuta khoilam zawk nge a hriat lo awangin a le lam chuan a zai top na ti lutuk a chana lama amit hnoi te pawh chu adum thlang yai mai lu zunan a ke en saka tum chuan a ha chhiau le vak vaka secretary khan allergy dam doi alo pe top chu rem changa la in zia si chuan pomaya du thu chu soya a chuak ngal wang lu be khan lo mu in du in helai hmuna hian local chen to su buaina kan tok mayang alo ti nang ai hin he company hi ka hre chiang zok nang son fa mai khan min khwa kher lo tum ve chen su zia si chuan alo ti hlak mai lu be thin rim chuan kara chuan a pot lut secretary khan alo mu man tlat lu zuna chaw vashila lu be chu a hriat ngai lo thu a soi thina wang khan chu tianga in ngam taka anin pot lut ta bor mai chu mak alo ti riau ma se hanrin lo ngot mai chu ni thein a hrebik lo a chang chuan allergy ni ya a changin engtin ma om le bok si lova a changin a fela a changin a hlale dei zel bok si meche pakhat guru an ti mai chu an va pan topa ani chuan I pian thla tangin inin copy arem lovani alo la ti zui lu zuna ngai dan ani ta ho lo mai kanin koprem kanin hmanga yani ti in a ho san da ya a thu soi chu apom du ho lo chuti lai chuan secretary khan video in alo la veka pu ber chu va thon ani po chuan ziai chu alo hmu ve boka lu be po in zia si chu alo soi thain zai kha arai ve thova naute ani masak vai chuan kan cheve kan ni mai naktu kai hian lu zuna bula chuan bakalla in nei pui vat tu mangche ti in alo shil zana chuan lu zuna chu apu te in lama bok chuan riak le in zai bula chuan amu a ani chuan alo ngai theilo hle kanu a boral nuwa mangai na ti vel hi karing ngai lo shima ma se ka ton nu che hian engkim adang lam ta ni iril ru tina in keima wangin in tha hial te po lo tung ma la min ngai dam sham ro ka mangai che ni ka nei du tak che ti in lu zuna chuan alo kwa zia suye ro chu aril ru abwai em awangin engtin ma a chang lo abula chuan allergy anei le to mi alo chu
lu zun na chu makati in a hlim hle Masia tu ka zia si i alo kal le ro chuan alo ha chhiau le vak vak bawk si damdawi te a ei le angai ta zia si chuan engtika nge kan in neihna certificate hi kan lak chhuah dawn tiin alo zawt ka hrelo engtika nge niang tia alo zawh liat chuan karai bawk sia nakina in neihna kan neih huna kapuar lutuk ang tih ka hlau a zah thlak ve lawm a rang lama in nei ka du ani alo ti zaya I rai tak tak amu tiin lu zun a chuan mak ti deuh chuan alo zawt let lem chang mai mai kha an ni thin si a an mut dun na la kha ala rei bawk si lo Mase mi in karai a ti tla chuan kar hnih khat lek pawh ani thei awangin ren hlel na chang pawh chu a hre chhun zawm tawh liam lova ni thum hnuah kan in nei dawn nia engkim kalo buai pui vekang tiin alo chhang tari ngawta pu ber pawh in a lu chhung kaw chei khawm an buah seihna turah chuan ziai chu tel ve tur chuan a sawma thawmhnaw mawi tak mai a hak turte alo leisak ve thlap lu be chuan lu zun a thil pawimawh chu i la tawh em tiin ziai chu alo khawl ve bawka lalalo baka phubala kher hi ka du lem lo engmah ka hre chhuak thei tawh bawk si lova manhmuh rum rum hi ka du lova ni nangma ka hmu che pawh khan engtin ma ka awm bawk si lova kabial pa ini nge yem ti pawh ka hre chiang hek lo minpuina awang kha chuan kalawm lutuk tiin khawl chu a dah sak ta daya chuta internet lama chuan lu zun a le a secretary te in nei an tum thu chu alo dar chhuak ta huk mai ziai pawh chuan alo hmu ve ta nge ya a rilruan na hle lu zun an a hnena a sawi zawng zawng te kha dawl vek ani tih a hriat chuan an in pawh chu a chhuah san zui ta daya pu ber lo haw chuan ziai chu a hmuh tak lova chuan a zawng kual na sa chuti laiin lu zun a chuan zia si chu alo hruai haw ve mek thunga pu ber tan chuan thil pek te alo ken sak hetiang thil man to lutuk te hi angai hle nem I fel lutuk tiin alo fak luama thulawm awm deuh hril tur che kan neia nau kan paia sin an ti le phei chuan alo hlim hle zia si I a chil ve le ani pawh chu a ha chhiau ve le ta tlek tlek mai Mase a len chhuah wang ni in angai thung Zanjia a nei khawm na chuan pu ber chuan ole hei tuna chuan kalo upa in rei ka dam pui to cheu hi ka in ring lova ka ro sum le company en kol tu pawh hi ruat fel ka du ani ati chuan ni e ka pa company chu lu zun a hne na I pe dawn ti chu hriat sa ni a Mase hei secretary nen an in nei dawn si a buai pui angai bawk si nen chumi chung chu lu be a kutai hian dah lai lawk ri mai la alo ti zung zunga chutiang maya mi kut a dah chi chu ani nang le lu be le lu zun a te hian 20% share in chang ve venga abak 60% share hi chu nakina a chang tu tur chu kan la ti felang inin nei ni a hmuna nge kan puang don nia tiin puat chuan thu alo pot chat ta a zia si chuan ama chu a pe dawn ani ringin alom ru hle a chan pawh a tupa fa pai tu ani tlat soisial na pawh chu a rawn awm ngal tak taka Mase pu ber chuan a ngai dan chu saw sawn a tum lo lu be zawk chuan pui alo ti lo ta tlat mai a kan mo nu tur ani thowa a fa a pai boka thil awm tak ani alo ti ta tlat mai anu chuan mawl alo ti hle a chan pawh nakin loka chu nu hnen atang chuan share chu ani sak le dai mai dawn ani ni dang anglo taka a pu thu a hnial lo le share chan pawh pui a ti lo tlat mai chu lu chun a pawh chuan ngai that lo na tak alo nei ve boka engpawh ni se naktu kai nen tirela inau pai a tha em ti te kan hriang chu tiin zia si hnen chuan a soya anau pai chu a hram to si a an che swal hun nen khan a in mil lo te a hriat chhuah hlo awangin keima in ka kal mayang nang chu in nei na lam buai pui turin I man lo em kha tiin a hnial ta zaya ziai chhuak ta pawh khan an kal mai na tur a hre lova an professor in alo khawl hlo mai tharuk chhungot mai chu chawlh lai in I re ta wang wang mai a enge thil awm zia
in ri thein in ule pa te bula iseilan lo ti ka hria hetianga I top top mai hi koipui che ni I du phot chuan isirna tur chu kalo tum sak fekang che ni thum chhungin skula milo mudon nia ti in alo hril chutia kongpuya adin reng lai chuan kar pakhat hian alo su chepa chuta chuan a hriat na zong zong te chu a nei liet le ta hlo mai le anupui mi zia dang thut thut mai le thin chele thut thut zel te chu luzuna po chuan hriat thiam lo chin chu anga ta hle a naktu ka test report lo dila min lo hmu ti rang che ti in a secretary chu a hrila damdawi ina hrai tur chuan a hril bawk zia si in adu ber chu hausakna ani a luzuna ani huna chuan stock po chu ata ani to mai dona a ngak hlelin a phur hle anu po chuan alo lum pui khop mai a zia sui chuan a hriat na a hlo awang le a humna po an hriat lo awangin ati buai donin an hrelo boka lu be po a thuru ka hriat lat to awangin a hlau to lo bok in nei hun sertan ani to a sombik te po chuan omkim thap to luzuna ero alo la lang thei reng reng lo zia sui po chu hoi to a mo kor nen chuan alo ngak diam to mai pu ber po chuan atupa lo thleng thei lok lo chu thupa te lo choi sak rimota tuna chuan kan thil ti tur pakhat kan lo ti ma samayang 60% lu share hi zeitan hian da ka duwa a chan po a follow piang tur hi lu chung ko thla kal zel tur ani wang ani kha iming hi sign ro le chuan hei hi in nei lom puina le imana ta ni pum mai don nia ti in pu chuan pen alo pe a sign ngal lo ngoi lok te u I sign thei lawang kapu kha te chu kanupui ta tura lom luzuna chuan alo te lu ta chat mai ani hi lo minupui tur chu po chuan alo ti ha a nilove kalo tlai che pani achangin henu hi afela achangin a swal boka achang le allergy la nei thul kanupui zia su I anilo phir in ni a nang hi zia si ini if apai na po kha keima fa ni love midang fa ni ang thlatni lai na wi lo pai man to shim shima a in mil thei lawani luzunan ati le chuan anti swal zo kanyang ti in zia si chu alo phachar chara ma se awi to lo anu po chuan amai hi zia sui nge ni hi ti in alo chan ve tlat boka ma se chu ti lai tak chuan zia sui tak tak chu alo langa luzuna chu alo kwa ngal keipo in tuna khan ka hre chuak ve chia ni heng thil zong zong te hi tuna hian kan chin fel ve ka ngai to tharuk liam ta chang khan ka u hian I du lo awang khan in ti hluma tuma damdawi ina da ani awangin kanu hian ka du lo chung a ai min no tirin in company a khan min lo tirani ti in alo in puang fai ta veka do tani I thiam lo veka ni kha keima hi lom luzuna du ber chu ti in zia si chuan ben alo tum ngota akut chuman betin alo beng let pop nangma ni wang hian shom takin kanun ka mang thina sin ti in an khum let ve ta se ka pu ber chuan zia si chu hrai chuak tur chuan thu a ron pe zuya ani mang ang chuan lu be ya chu pui tur chuan ange na I fa ka pai hi ati ta heu mai he nu hi hrai chuak nga ro u ka fa pa ya te mi mo pu ngo tania ti in alo nam som dai bok si a chuta tak chuan zia si chu alung oi bik talo he pen drive fa hian pu ber tha tuma achung chang in soina kha om ve kania ti in luzuna bula chuan a the pheya dol ve kani kha zak theilo lutuk ti in lu be chuan zia si chu alo beng thlutupa ma se luzuna chuan pen drive chu alo charman a play tir ngala chuta chuan anu ne na apu than tum dan te an man ruwa an lak na zong zong an soi chuana video chu alo om tlat mai arukin tu emoi na lo lak saka kha pa la kha kang me awang khan aboral ta si zia sui zara tuna chuan video chu an nei let le theita pu ber then rim chuan lu be anu chu a beng shepa an nu fa chuan a man tir zui ngal
Mr. Lu pu in thil ti sual tu an nih meu awangin a nupui le a fa te chu a chan ngam bik lo. Zia Sui chuan a zirlai a zawh ve le in nei a duh thu chu a hrila. Chuti chung zawng chuan Lu Sun a pawh chuan rin awm takin a lo nghak char char. Graduation day an hman ni chuan Lu chuan an chung koban bun hlutak mai chu lo pe in thing thi in nupui atan chuan a sawm nun le a. Zia Sui pawh chuan hlim takin yes I do ti in a lo chang ve ta a. Ole kati zung kha tuntum drama chu a lo ni le ta a. Drama thar hmu nom tak nen kan lo kir le thuai dawn nia.